Wash me in His precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Mahni theihna a harsatna chinfel tumna laka tanga zalenna. Vawiinah hian zalenna chungchang sawi ka duh a, entir nan inlaichinna karah pawh zalenna kan nei thei a, Pathian fak leh chawi mawi turin zalenna kan nei a, dinhmun harsa tak atang pawhin kan zalen thei a, dinhmun harsa tak atanga zalen hun nghak thei tur pawn zalenna kan nei a ni. Kan ngaihtuahna te inthunun tir lo turin zalenna kan nei a, itsikna te, mahni inkhawngaihna te, thil ei tam lutuk thil hrang hrang lak atangin kan zalen thei a ni. Midang chhuahchhal turin zalenna i nei a, Inpumpek tur pawn zalenna i nei a ni. I duh chuan midangte chhuah chhal turin zalenna i nei a, tin, Pathianin nangmahah thuneihna a dah hmanga chingfel turin zalenna i nei bawk a ni. Zalenna ka nei alawm, ka duh duh ka ti thei, ka zalen miau alawm, kan ti ngawt thei lo. Chiang takin kan hrilh ang che u. Hetiang hi chu zalenna dik a ni lo va, hei hi chu mawlna mai a ni. Miin a duhzawng engkim tiin thian tha tak nei chunga nuam taka nun hman a theih loh. Chaw ei turin zalenna i nei a, amaherawh chu ei tam u chuak lo turin zalenna i nei bawk. Kristian thlarau thianghlima khat tan chuan cookie pakhat ka ei chuan a bawma ka ei zawh ngei ngei a ngai, potato chips pakhat a nih chuan a bawma ei zawh ngei ngei a ngai tih kha a theih loh a ni. A at thlak zia chu inhrethiam em? A chhan chu cookie pakhat lekah emaw potato chips pakhat lekah pawh thuneihna i nei lo a nih chuan harsatna lian tak kan nei tihna a ni. Vawiinah hian kan harsatna lian ber pakhat chu awih tur dik loh kan awih thin vang hi a ni. A chhan chu Isua'n engkim laka ta min chhuah zalen tawh tih hi thu dik tak a ni. Kan thil rin zawng leh awih zawng hian kan nun duh dan a hril a ni. Chuvang chuan cookie pakhat lek pawh ai tia i hnar thei lo a nih chuan Hei hi i rin zawng a nih tlat chuan in rin angin in chungah thleng rawh se tih a nih kha. He Bible chang hi tunlai ka dinhmun leh nun dan avang hian ka ngaihtuahna a awm reng a, a chhan chu ka thil awih zawng hian kan nun a her danglam nasa em em a, chu chuan kan ngaihtuahna a hruai peng a, kan nunah danglamna nasa tak a thlen phah thei bawk a ni. I ngaihtuahna tlemtea i her danglam hlek pawh khan i nun a danglam phah dawr thei a ni. Ka nun hlui kha ka theihnghilh thei dawn lo a ni tih hi dawt chiang tak a ni. Chu chu ka awih tlat thin bawk a. Ka pa in min khuai khem thin a, ka nu in min puihna chang a hre lo va. Ka pa ka hlo avang nge chu ka hre lo va, mahse min tanpui ngai lo. Ka ngaihzawng hmasa ber pasal atan ka nei a, ani khan min ti re thei leh zual a ni. Mumang tha lo ang maiin a indawt chho zut mai a ni. Ka chunga thil thleng tawh te avangin ka nun kha Mi duh loh hnu second hand nun ka ti mai a, chutiang chu ka nun a ni tih hi ka ring nghet tlat a, ka nun hi a that chhuah leh ka beisei tawh lo, ka theihnghilh thei loh ka rin tlat avang khan ka theihnghilh tak tak thei lo a ni. Mahse ka thil tawn leh mi ten ka nihna anga an sawi awi leh ka thil rin te awi ai chuan Pathian thu ka awi ta zawk a ni. Ka bul tan dan fuh lo mahse a tawp dan chu tha takin ka khar dawn a ni. Pathian chuan khatiang buaina hnawk em em mai pawh a pawm duh a, chumi chu hmang tangkaiin thil tha tak a chher chhuak bawk a, hmana ka nun dan ai chuan tuna ka nun dan hi a tha tawh zawk fe a ni. Nangni pawh hetiang hi tawng ve turin rinna in nei a ngai. Ring rawh u, eng thil ngei rin, miin a ngaina lo che nia i rin chuan miin an ngaina lo che tihna a ni mai. Kei chu mi hlim thei tak ka ni a, mi zawng zawng min ngainat ka ring thin. Kei chu suangtuahna khawvelah hian ka cheng mai mai thin. Min huat chuan min haw reng dawn a, sawiseltu chuan a sawisel reng dawn tho. Pawisa pawh zalen takin hmang la, amaherawh chu va neih tam avanga phuartu che laka ta i zalen thei. Huaisen taka i ngaihdan sawi turin zalenna i nei a, amaherawh chu ngeiawm leh sual tia an sawi laka ta zalen ang che. Kei pawh kum tam tak tiang hian ka awm thin. Na tak takin ka tawng chhuak a, Mi rilru te ka ti na a, pawi tihna pawh ka nei ngai lem lova, ka nihna a ni ve mai alawm, ka mizia a ni ve mai, zep nei lova thusawi chi ka nia ka ti mai thin, zep nei lova thusawi thin i nih pawhin hmangaihna nen i sawi tal thei alawm, hmangaihna chuan engkim a hneh thin, thil engkim hi a kal kual a kal kual a, a tawpah chuan hmangaihna ah bawk a lo let leh tur a ni, a chhan chu midangte tana malsawmna tur thil engmah kan tih loh chuan. Zalenna tak tak kan nei lo tihna a ni ang. Engtik lai pawha kan duh zawng ti tur hian zalenna nei kan ni bik lova, hei hi ti turin zalenna kan nei tih kan inhria a, mahse tih loh kan thlang ta zawk. A chhan chu ka ti lui a nih chuan a tina dawn che tih ka hriat vang a ni. Kan tunlai khawvelah chuan ka dikna chanvo, ka zalenna tih tawngkam hian min ti buai a ni. Freedom of speech tih pawh hian buaina a thlen nasat zia chu awihawm loh khawp a tam a ni. Dan kan neih zawng zawng te hi Pathian thu behchhan a siam an ni a, mahse tunah chuan a hmanna tur dik takah pawh kan hmang tawh lo. Mahse Pathian thu behchhan a siam an ni a, mi zawng zawngin zalen taka awm kan duh a, amaherawh chu zalenna an neih theih nan chuan i zalenna chhuhsak che pawh pawi an ti tawh lo. An thil duh an hmuh chuan tute nge an tihnat tih lam an ngaihtuah tawh lo a ni. Hetiang hian kan nung thei lo a ni. Zalenna hi kan neih ngei ngei tur a ni a, mahse chu chuan chanvo hlen chhuah tur a keng tel ve bawk a ni. Zalenna i neih nasat poh leh chanvo hlen tur i ngah ding a ni mai. Ka duh duh ti a, ka duh duh sawi turin tunah hian zalenna ka nei a, a chhan chu tunah rih hi chuan hotu nihna chelhtu ka ni avang a ni. Mahse chu chuan thuneihna emaw induh theihna chanvo min pe tel lo. Hlauhna min pe zawk. A chhan chu maw? Pathian hnena chhanna pe tur ka ni a, chuvang chuan ka duh duh ka ti thei ngawt bik lo a ni. Ka hna hi chan mai ka la duh bik lo va, a chhan chu Pathian hi hna atanga min ban tir dan thiam deuh mai a nia. Hmangaihna hi ka thil tih chhan bulpui ber ni rawh se. Kan hma hun atan suangtuahna tha tak tak nei turin zalenna kan nei a, chutih rual chuan chu thil thlen hma chuan dawhtheihna nei turin zalenna kan nei bawk. Kan duh duh ni thei turin zalenna kan nei a, kan inthlak danglam chhunga kan nun nuam taka hmang tur pawn zalenna kan nei a ni. Kan nihna ang anga lang turin zalenna kan nei a, chutih rual chuan engtik lai pawha inthlak danglam thei reng kan ni tih kan hriat a ngai. Kan nihna a ni ve mai lawm i ti nih chuan Bible chhung thu nen hian i nun chu han khaikhin la, hemi chunga awm nen a inmil lo a ni. Pathian hnenah chuan thlak danglam tur che in i dil dawn nia. Thiam lohna leh sualna laka ta kan zalen a, amah erawh chu thil sual kan tih palh pawh a, Thlarau Thianghlimin min siam tha duh lo a nih chuan chumi ti tur chuan zalenna kan nei bawk. Mi felte tan chuan thiam loh chan tirna a awm tawh lo va, amah erawh chu suala kan tluk hnu hian chu chu an theihnghilh leh thin. Chu chu buaina a lo chhuah thinna chu a ni a, kan chhungrilah hian thil kan lo tisual palh a nih chuan Pathian kan ti lawm lo va, Kan inchhir a, a ngaihdamna kan dil a ngai tih kan hriat a ngai. Chumi hnuah chuan Krista awmte tan chuan thiam loh chantirna a awm tawh lo zawk a ni. Thiam loh chan hlauh lutukna hnuaiah kan nung tur tihna a ni lo va, amaherawh chu nungchang tha lo lakah hian fimkhur tur a ni. A chhan chu Pathian hmangaihna a ke kan pen loh chuan engtik lai pawhin midang kan tina mai dawn a ni. Rawm bungruk chang ruk atanga chang sarihah chuan heng hi hria ila kan mihring hlui chu a hnenah Khen behin a awm ve ta. Sual pu taksa chu tih boral a a awm theih nan tuna chinah sual bawia kan awm lohna turin sualna ah in tlu lut tawh lovang min ti lova, sual bawia kan awm tawh loh nan a ti a ni. A awmzia chu Thlarau Thianghlim tih loh chuan kan nunah hian eng thil dang mah in min thunun tur a ni lo tihna nih chu. Amen. Sualna laka ta zalen i chak a ni. Mahse sual i ni tih i inpawm hma loh chuan i zalen thei lovang. Tih sual kan neih loh chuan engtin nge misual kan nih thei ang? Mahse Bible chuan misual min ti si alawm. I hre chiang chiah maw? Sualna chu i nei alawm. Isua chuan sualna laka ta min chhuah zalen theih nan a thi a. Tih sual i nei tih i inpawm hnuah chuan Pathian nen ke in pen rual thei tawh ang a, amahah chuan tlem te tein nitin i thang lian dawn a ni. Chu chuan nangmahah danglamna a thlen dawn a ni. Nangmahah danglamna a awm dawn tih ka hria. I nunah thil pakhat chauh kha danglam tur a ni lova, thil dang pawh inthlak danglam a awm zel ang. A chhan chu Pathianah chuan thang lian zel tur kan ni si a, chhuah zalen i ni a, kei pawh chhuah zalen ka ni tawh bawk. He khawvela Krista a piang thar tawh zawng zawng te chu ama thisen hlu avang chuan sual laka chhuah zalen kan ni tawh a ni. Rom bung sarih chang 15 ah chuan Paula thusawi kha han en dawn ta ila. Chumi hma chuan tunah tak hian Joyce, Kristian te nun dan dikin engtin nge kan nun ve ang tiin zawhna min zawt ta ula, Kristian te nun dan tur chu in hre duh angem? A chhanna in ngaithla duh angem? Hei hi Pathian thu taka ka chhan dan cheu chu a ni. Kristian nun dan dikin i nung thei lo. Ni e, Kristian nun dan dikin i nung thei lo. Kan sawi zel anga i hre chiang zel mai ang. Rawm bawng sarih chang 15 atanga 25 ah. Thil ka tih hi a ngaihna ka hre si lo. Ka thil tih thin hi ka thil tih duh zawng a ni si lo. Ka thil huat zawng tak chu ka ti zawk thin a ni. Ka tih duh loh zawng chu ka ti si chuan dan chu a tha tia awih ka ni ang asin. Chuti chuan ka thil tih hi keimah tih a ni tawh lova, sual keimah a awm tih a ni zawk. Keimah ah thil tha reng a awm lo tih ka hria. Thil tha tih duhna chu keimah ah a awm na a, thil tha tihna erawh chu a awm si lo. Thatna tih ka duh hi ka ti lova, sualna tih ka duh loh hi ka ti zawk si thin a. Ka duh loh zawng chu ka tih si chuan a titu chu kei ka ni tawh lova, sual keimah a awm chu a ni zawk e. Chuti chuan he dan hi ka lo hre ta. Thil tha tih ka duh laiin sualna ka hnenah a lo awm thin a ni. Ka rilru tak takin Pathian dan chungah ka lawm si thin a. Nimahsela, ka taksa pengah te hian dan danglam a awm tih ka hria. Chu chuan ka rilru dan a do va, ka taksa pengah te sualna dan awm hnenah chuan salah min hruai thin a ni. Mi rethei ka va ni tehlul em? He thihna taksa lakah hian tuin nge min chhan chhuak ang? Chang 25 na kha chu ka la chhiar rih lo vang. Paula hian chang sawm chhungah hian ka tih hi vawi 25 lai mai a hmang a, a ti dik a ni. Paula pawn a thei lo va, kei pawn ka ti thei lo va, nang nei pawn in ti thei lo. Paula hian eng thil chiah nge a sawi tih hi an hre chak thin. Theological debate tam tak a awm tawh a, he thu a ziah lai hian a la piang thar lo nge? A pian thar hnua a chanchin a sawina nge? Piangthar ni chunga harsatna tawn a ziak nge? Paula khan zalena dik tak a nei tawh a, amaherawh chu midang tanpui nan a rawn ziak lang zawk nge tih hi tuman an hre chiang thei lo a ni. Keimah chuan he inhnialna hi ka la ngai pawimawh lem lo va, a chhan chu a sawi tum chu a chiang thawkhatin ka hria. Chang sawm chhungah khan ka tih kha vawi 25 lai mai a hmang a, hei hi tih ka tum a, chu chu tih ka tum a, ka thei lo va, ka hlawhchham a, Ka duh a, ka, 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 a ti mawlh mawlh mai a ni. Awle, chang 25 na kha en tawh ila, Isua Krista, kan Lalpa avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Chutichuan keimah tak chuan ka rilru chuan Pathian dan rawng ka bawl thin a, tisa erawh chuan sualna dan rawng a bawl thin. Ka sawi awmzia chu Pathian leh Thlarau Thianghlim thil tih theihna leh puihna a zarah Thlarau lamah ke pen a zir dawn a ni. Keimahniin engmah kan ti thei lo, Kristian nun dan dikin i nung thei lo, kei pawn ka nung thei lo a, mahse amah kan rin tlat chuan mahnia kan tih theih loh kha amah kal tlang chuan engkim kan ti thei dawn a ni. Amen. Zalenna nei tur khan thil pawimawh ber kan tih hmaih thin. Kei pawh kum tam tak biak inah ka inkhawm a, ka thu ngaihthlak apiang te kha ka mamawh ngawih ngawih thin a, tichuan inah ka haw hnuah khan ka thu ngaihthlak ang ang te kha tih ve ka tum nghal thin. Tawng tam loh te kha ka zir a, ka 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 chip tlat a, mahse ka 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 chip rei lutuk avang khan ka depress phah leh a, tak tak alawm. Ka tawng tam loh lutuk khan ka hnual deuh rawi a ni, fel taka awm ka tum a, Bible in a sawi ang leh biak ina ka thu ngaihthlak ang te kha zawm ka tum ve tak tak a, mahse thil tha tih ka tum a nih si chuan engvangin nge ka hnual em em chhan ni ta ang le? Tichuan Pathian chuan ti hian min rawn hrilh ta a, I ka i chip ringawt a, i chhungril lamah engmah danglam a awm chuang si lo alawm. Depression chu ka nei leh ta a, pressure cooker ang mai hi ka ni tawh. Engmah ka sawi chhuah duh loh avangin ka chhungril lam a ei chhe mek zawk a lo ni a, chuvang chuan amah hi engtik lai pawn ka mamawh reng. Keimahniah hian pawn lama rah chhuah a awm hmain chhungril lamah rah chhuah a awm phawt a ngai a ni. Anih chuan enge ka tih tak ang? Inti anih chuan a chhana kan peng che u. Hmanni deuh khan tu emawni hian min tina tu deuh mai thil min rawn hrilh a, hmuhsit ka niin ka inhre ve hial, vawi khat mai pawh ni lo, vawi duai lo min tina tawh tu a ni. Ka ngaihdam ngai reng a, a awm khan min tina zual a ni. Amaherawh chu huatna neih ka duh lo va, huat neia awm that loh zia hre chiang tu ka ni a, ngaihdam theih loh neih ka duh lo va, thinrimin ka awm thei lo. Ka awm lo bawk ang ka tih tur chu ka hre chiang a, nangni pawn chu chu in ti ve tur a ni. Pathian thu in chhiar ang a, thinrimna, huatna leh zalenna chungchang thu in ziahna in chhiar ang a, rilru tawngtaina nen in chhiar ang. Pathian in rawn ang a, in sawipui ang. Lalpa hei hi kan sawi dun a ngai, tunah hian ka rilru a na a, midang laka thinrim ka duh bawk si lo va, hneh thei turin min tanpui rawh in ti dawn nia. Mahni thu a chinfel ai chuan Pathian nena chinfel kha a thlan awm zawk a ni. Buaina nei avanga inlakpui thu a inlak sakhaw mi vak kha a ngai lo. Lalpa, ka lung a awi lo va, thil kan sawi dun a ngai. A chhan chu lungawi taka awm ka duh a, thlamuanna neih ka duh tih mai kha a tawk a ni. Hun rei nghah pawh a ngai lo. Darkar hnih vel deuh chauh chinfel nan hun ka hmangin ka hria. Chumi hnuah chuan ka awm a nuam deuh a, ngaihtuah chhunzawm tlakah pawh ka ngai tawh lem lo a ni. Inzir zel tur kan ni a, i rilru natna chauh kha ngaihtuah lo la, thil dang ti rawh. Thil tangkai ti la, i rilru hahchawlh tir suh, thil thleng tawh, ka thlak danglam theih tawh loh thil avang khan ka nun, ka hun ka khawh ral dawn lo. In thlarau ke kha pen ula, Satan, he thil hi ka chungah ka tih tir dawn lo che, ti la. Mahse Pathian tel lo chuan engmah i ti thei lo tih hria ang che. Pathian tel lovin engmah i ti thei lo tih hi hre reng ang che. Ka sawi tum chu tuman Kristian nun famkim ang hian kan nung thei lo. Kristian nun famkim kan tih anga nun i tum a nih chuan nangmahah Krista a awm a, Krista zarah engkim i tih a, aman ropuina leh chawimawina a chan vek a ngai tih i hriat tel a ngai a ni. Mi rethei ka va ni tehlul em? He thihna taksa lakah hian tu in nge mi chhan chhuak ang? Isua Krista, kan Lalpa avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Chutichuan keimah tak chuan ka rilru chuan Pathian dan rawng ka bawl thin a, ka tisa erawh chuan sualna dan rawng ka bawl thin. Sualna hi kan ngaihthu tak a hun viau tawh a ni. A chang chuan thil eng emaw avang hian kan rilru a hah thin a ni. Zinga ka thawh te hian mi tha famkim nih ka chak. Pathianin ti tura min duh zawng zawng hi 100% a tih dik hi ka chak thin. Tih hi ka ruahmanna a ni thin. A daih rei em em chuang lo va, mahse ruahmanna a ni. Mahse maw, Pathian chuan kan thinlung hi a en thin a, in duhzawng leh in ruahmanna te kha a hmu vek thin a ni. Tihsual nei pheng phung mah ula, tuna in thinlunga thil awm, in tum tak takna kha Pathian tan a pawimawh zawk. Thil sual ka tih ve leh Pathian chuan min rawn hriat tir a, ka inchhir a, tih nawn ka duh tawh lo va, khatianga awm kha ka duh tawh lo va, Thanlen zel ka duh a, ka nun thlak danglam ka duh a ni. Ka sawi fo tawh ang khan inthiam lohna leh thiam loh chang anga inngaihna hi rei tak ka nun ka lo hmang tawh a, dik lo anga inngaihna ka neih loh chuan ka awm a nuam thei lo. Tak tak alawm, he thu ka sawi hian miin an awi lo thin a, min nuihsan mai zel. Engtik lai pawha thil tisual bik, fel lo bik leh Pathian chu ka laka lungawi lo angin ka ngai thin. Tichuan tlem a nuam ka ti ve deuh hlek kha chuan hetia awm hi sual a ni, nuam taka awm a theih loh Kristian tha tak tak te chu an awm a nuam tur a ni lo ka ti thin. Johana thawnkhat bung hnih chang khatah ka unau te u thil in tih sual loh nan heng thu hi in hnenah ka ziak a nih hi, tin tu pawhin thil a tih sual chuan Pa hnena min sawipuitu Isua Krista mi fel chu kan nei e, ani chu kan sualte thupha chawina a ni. Keimahni sual chauh ni lovin, khawvel sual zawng zawng, sual thupha chawina pawh a ni. Keimahni thiam kan chang thei lo, amah erawh chu thiam chang tawh sa ah chuan ka awm a ni. Chu chu keimahah pawh a awm a ni. Amen. Thu dik kan hrilh ang che u. Tuna in awm dan kha ka hrethiam. Keipawh he thu hi awi harsa ka ti ve thin. Thil ka lo ti sual a nih pawhin Pathian hnenah ngaihdam ka dil anga, ngaihdam ka ni anga, ni hnih ni thum vel mahni inthiam lohna nei lovin ka nung chhunzawm thei ang tih hi awih harsa ka ti thin. Tunah chuan mahni inthiam loh avang hian ka hun ka khawh ral duh tawh lova, a chhan chu sual kawngah min nawr lut thin a ni. Nuam lo tihna chu ka nei a, mahse mahni inthiam lohna ka nei lo. Hei hian danglamna nasa tak a nei a ni. Pathian tih lungawi loh hi ka duh lova, engtik lai pawn tih tur min pek chu tih ka duh thin. Mi tam tak chuan zalenna thu te hi puan chhuah an hlau thin a, a chhan chu zalenna hian sual thei turin license a pe angah an ngai thin. In hna te kalsanin, in zin kual a, hotel nuam takah pawisa tam tak sengin in chawl a, thil sual tihna tur in zawm vang a ni kher em? Pathianin ti tura a duh cheu chu nih i tum ber a ni. Pathian chuan i thinlung a hmu vek a ni tih hi ka hrilh nawn leh duh che a. Pathian chuan pawn lama mi fel tak, thinlung chhunga thil tha hmuh tur awm lo ai chuan thil tisual ve zeuh zeuh thin, mahse thinlung tha tak nei te hi a duh zawkin ka ring. Amen. Johana thawnkhat bung kuaah chuan kan sualte thupha kan chawi chuan kan sualte ngaidam tur leh kan fel lohna zawng zawng tleng fai turin amah chu a rinawmin a fel a ni. Kan sualna leh fel lohna tlen fai tur a nih chuan engtik lai pawhin tlen fai kan ngai tihna a ni. Rom bungriat chang 34 ah tuin nge thiam loh chan tir ang tia kha Krista Isua chu a ni si a, a ni tho leh ta zawk a, Pathian ding lama awm min sawisaktu bawk kha a ni. Zalenna neih hi thil ropui tak a ni a, chutih rual chuan mawhphurhna lian tak hlen tur a keng tel ve bawk a ni. Zalenna chuan kan duh duh min tih tir thei a, chutih rual chuan kan thil tih te rah chhuah ah chuan mawhphurhna kan lak ngam a ngai bawk a ni. Hei hi kan khawtlang nuna kan neih loh chu a ni a, engkim ti thei leh neitu anga inngai mi tam tak kan awm a ni. Tunlai khawvelah chuan mite hian mahnia thawh chhuah neih an peih tawh lo va, engkim pek nih an duh a ni. Thil reng reng kan dawn ringawt emaw, midangin min pek te chauh dawngtu kan nih chuan i thil neih hlut zia i hre dawn lo a ni. Pathianin thil min pek te hi rei lo te kan nghah a ngaih emaw, kan tih tur kan hlen hnu chauha dawng tur kan nih hian a hlut zia kan hriat thiam phah thei zawk a ni. Sum lamah hian harsatna tam tak kan tawk theuh a ni. Tunlai khawvelah chuan volunteer tur te hi hmuh an harsa tawh em em a, kan conference ah te hian volunteer zawngin mi sanga vel kan be kual thin. Chutah pawh chuan mi za vel chauh an rawn thawk chhuak thin a, kan chet ve apiangin pawisa kan beisei kher tur tihna a ni lo. Midangte rawng kan bawl sak a, a petu kan ni lo. Midangte tan malsawmna kan ni a, Lalpa hminga engkim kan tih a ngai a ni. Zalenna chuan kan duhzawng engkim min tihtir thei a, chumi kan thil tiin a rah chhuah tur thilah chuan mawhphurhna ka la ngam tur a ni min ti bawk. Petera thawnkhat bung hnih chang 16 ah chuan zalen in ni a, nimahsela in zalenna chu sual khuh nan hmang lovin Pathian bawia awm nan hmang zawk rawh u. Zalen in ni a, mahse chu in zalenna chu sual tihna hmanrua atan hmang suh u. Hmangaihna chuan engkim a hneh thin, harsatna tawh laia zalen theihna tur kawng ka hrilh ang che u. Eng kawngah nge harsatna in tawh tiin zawt ta che Willa chuan, Mi zawng zawngin sawi tur kan hre theuh ang. Nupa karah te, fate lakah te, sum leh paiah te, kan taksa rihna kawngah te, hnathawhna kawngah te harsatna kan tawk thin. Mahse hei hi kan tih tur a ni lo asin. A chhan chu Isua kha harsatna kan neih nan leh buaina kan neih theih nan leiah a lo kal lo va, harsatna kan tawh changa damdawi tha ber chu rinna hi a ni. Rinna hian Pathianah hahchawlhna min pe a ni. Pathiana hahchawlhna hmunah chuan zalen takin kan awm a, rilru hahna leh buaina ten min chim tawh lo va, nuam takin i nun i hmang thei a, midangte i ngaihsak thei bawk a ni. Pathian ring lovin kan harsatna te chu chingfel kan tum thin a, chu chuan kan nunah buaina tam tak a chawk chhuak thin a ni. Pathian tanpuina dil lovin mahniin thil tih tum suh. Lalpa min tanpui rawh tih hi kan tawngtaina a kan sawi tam ber tur a ni. Kan thinlunga Pathian puihna kan dil zat hi a chhiar pawh ka chhiar seng lo hial tur zawk a ni. Inzinga thusawi tura ka lo din chhuah apiang hian Pathian hnenah tanpuina ka dil hmasa ziah thin a ni. A tanpuina dil lo ila chuan stage atang hian min pet thla daih tawhin ka ring a ni. Mipui hmaah ka ding chhuak ngun tawh a, mahni theihna in engkim ka ti thei tawhin ka inring a nih chuan inring sual der a ni. A chhan chu ka din chhuah apiangin Pathian hriak thihna ka mamawh a, ka thusawi te malsawm turin ka duh a, Pathian kan inrawlh tir lo a nih chuan engmah a hlawhtling thei lo a ni. Harsatna hian min ti hreawm thin. Harsatna kan tawh lai chuan thil thleng thei lo thlen tir phet kan tum thin a, kum tam tak kan nun thlak danglam ka tum a, Dave leh ka fate pawh thlak danglam ka tum thin. Mahse tuna ka awm ang ang hian ka inpawm thiam tawh. A chhan chu dam chhunga buaina, lungawi lohna leh engtik lai pawha harsatna tuar reng tur atan chuan nun hi a uiawm a ni. I nunah harsatna leh buaina awm te kha i tuar ve tur reng a ni tiin pawm ngai suh. Pathian chauhin a chin fel theih kha mahni in chin fel tum ngai bawk suh. Pathian chauhin a tih theih lo tih tum ve phet kha ka tan chhiatna a ni. Pathianin a ching fel lo a nih chuan nang phei chuan i ti thei dawn lo chiang sa a ni. Pathianin tih tur a pe che nih chuan ti mai rawh. Ti tura a ti che, i tih hlawhtlin theih nan thlarau thianghlim puihna leh thil tih theihna a pe che anga harsatna awm lovin i ti thei dawn a ni. Ka thawh tur chu rim takin ka thawk a, mahse harsa ti takin ka thawk ngai lo. Mahse hmanah kha chuan tiang hi ka ni ngai bik lo, stress nasa tak ka nei avang khan ka dam chhuah tawh pawh hi ka inring lo hial a, i nun kha nuam taka chen zir rawh. Nangmahna i chinfel thei loh thil te avangin i rilru ti hah duh suh. Rilru hah ai khan tawngtai la, Pathianin kha thil a chinfel dan che kha mak i ti zawk dawn a ni. Kan upat poh leh thil kan hre hnem a, tuna kan thil hriat te hre reng chung hian kum naupang tak nih ka va chak em kan ti leh tawh zawk. Mahse hetiang hi chu a thleng thei ngai dawn lo va, i tih theih chu i thil hriat te kha midang hnenah hrilh ve la, an ngaihthlak duh leh duh loh che chu an thu a ni tawh mai. Hebrai bungli chang sawm atanga chang sawm pakhatah a chawlhna a lut tawh a chu Pathianin ama hnathawh te a chawlhsan ang khan chu mi pawh chuan a hnathawh te chu a chawlhsan ve ta a. Chutichuan tumah chumi awi loh entirna anga awma an tluk loh nan chu chawlhna a lut tur chuan thahnem i ngai ang u. Harsatna i tawk a nih pawhin Pathianah hahchawlh dan zir ang che. Beiseina neih hian Pathianah chawlh hahdamna min pe thin. Beiseina tih thu hi Bible-ah hian a pawimawh em em a ni. Pathian chuan mitin hnenah rinna a pe theuh a, chu rinna chu kan duh chuan kan hmang chhuak thei a ni. Beiseina leh rinna tih hi a inang hle a, tin beiseina hi kan ngaihtuah nen pawh a inzawm a ni. Miin ka rilru a tihnat pawhin Pathian hnenah a tha ber thleng turin ka beiseina ka nghat tlat thin. Kha beiseina kha ka download mai mai a ni lova, Pathian chuan thil tha beisei tura min tih avang a ni. Midangte laka thil chhe ber ka beisei a, ka ringhlel tlat a nih chuan chu chuan min ti hrehawm dawn a ni. Mahse ka chungah that chhuah duh lo mahsela an laka a tha ber ka beisei tlat chuan hlimna ka hmu dawn a ni. Chuvang chuan in beiseina neih kha tlemin han sawr khawm leh deuh hlek ula emaw han her rem leh deuh hlek ula a va tha dawn em? Beiseina tih thu hi chanchin tha bu-ah an hmang nasa ber a, a bik takin chanchin tha Johana ziakah khan an hmang nasa leh zual a ni. Mathaia bu-ah khan beiseina tih thu hi vawi sawm an hmang a, Marka pawhin vawi sawm a hmang a, Lukan vawi kua a hmang a, Johanan vawi sawmkua leh pakua a hmang a ni. Vawi sawmkua leh pakua lai mai a hmang a. Johana kha Isua zui nasa tu ber a ni a, Isua bulah a awm reng a, Isua awmah te a vei a, zirtirte zingah Isua hmangaih ber tiin ama chanchin a ziak a nih kha. Mahni inring tawk tak a va ni em? Hetiang bu hi ziak ve ta ila mak tih a hlawh hialin ka ring a ni. Davida pawh kha mahni inrin tawkna ngah tak a ni a, Pathian hriak thih tiin a insawi ve fo a ni. In bulah hian Pathian hriak thih ka ni. Isua hmangaih bik ka ni ti ta ila, lunga min den hlum mai in duhin ka ring a ni. Anni kha chuan inrin tawkna an nei tlat a, chutianga inrin tawk theihna chu khawi atanga an neih nge? Pathian nena inpawlna atang te, ama bula hun an hman tam atang te, thil tha a thlen tir dawn tih rinna nena neih theih a ni. Thil engkimah kan theihtawp kan chhuah zel tur a ni. Chutih rual erawh chuan tisa lama theihtawp chhuah leh thlarau thianghlim chhunga theihtawp chhuah a awm a. Tunah khan harsatna i tawk a nih chuan Pathian khawngaihna tel lovin tisa thil tih hmanga chinfel hmasak phawt i tum dawn tih ka hria. Mahnia chinfel i tum avangin ka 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 i ti leh zuah zuah tawh a ni. Johana chuan beiseina a tih thu kha vawi sawmkua leh pakua lai a hmang a, tin tih hlum an tum pawh khan a thi thei lo a nih kha. Tel chhuan chawah an thlak pawhin a thi thei lo. Kan nunah hian beiseina aiin Mida kan hmuh theih thil tih a lantir thin te hi kan ring zawk thin. Petera pawh kha ringtu a ni a, mahse thil tih a lantir chi a ni. Tuna ka sawi tur hi chu ka mimal ngaihdan a ni a, Petera khan Johana kha a ngei viau thin hian ka ring a ni. Kei pawh thil tih a lanchhuah tir chi ka ni a, Dave ve thung chu beiseina ngah mi tak a ni ve thung. Kei chuan harsatna ka tawk reng a, Dave ve thung chu hahdam takin a lo awm thin. Kei chu engkim chinfel tumin ka vir buai nasa em em thin a, Dave ve thung chuan Pathianah beiseina a nghat tlat thung. Petera kha nungchang tha tak leh mahni inring tawk tak a ni a, Johana ve thung kha chu Pathian nen inlei chinna thuk tak an nei thung. Ring tak taka kan au avang khan thil tha kan nei tihna a ni lo. Ngawi renga a kila lo awm thin te ai khan kan nei tha bik tihna a ni lo bawk. Johana leh Isua inkara thil thleng ang kha tuma neih ve loh pawh a ni thei. Beiseina ah hian hlimna leh zalenna a awm a ni. Rawmbung 15 chang 13 ah chuan Thlarau Thianghlim thil tih theihna a zarah beiseina in ngah theihna turin beiseina Pathian chuan inrin avangin lawmna leh remna tinrengin tikhat che u rawh se. Eng thu nge i beisei ang? Beisei tur dik kan hrilh ang che u. Pakhatnaah chuan Pathian hi a tha a ni tih hi awi ang che. Pathian chu engtik lai pawn a tha reng a ni. I nunah thil tha lo tak thleng pawh ni se, Pathian chu a that ngaiin a tha reng. A tawpah engkim a tha leh vek dawn a ni tih hi beisei tlat ang che. In fate pawh an thang lian zel ang a, buaina a thleng tawh dawn lo tih chu ka tiam ngam lo cheu a, mahse a tha chho ve zel mai dawn a ni. Pahnihnaah chuan Pathian chu i buaina te aiin a ropui zawk a ni tih hi ring la, amahah chuan theih loh engmah a awm lo. Pathumnaah chuan entik hunah pawh i nunah hmasawnna a thleng dawn tih beisei rawh. Palinaah chuan Pathian aw i hre dawn a ni tih beisei tlat rawh. Pathian aw hriat ka chak. Ti tawh ngai suh. Pathian aw ka hria a ni. Thlarau Thianghlimin min hruai dawn a ni ti zawk ang che. I beisei ang chu i dawng thin tih hre reng ang che. Pangana ah chuan Pathian chuan i tawngtaina a hria a, a chhanna dawn in beisei reng rawh. Pathian tihdamna mak tak chu i taksa ah a thawk dawn a ni tih beisei tlat la. Kawng engkimah nitin damna kawng i zawh zel dawn tih beisei tlat ang che. I kalna hmun apiangah Pathian duhsakna i dawng zel dawn tih beisei la. Midang ten an pawm kher che a ngai lo, Pathian duhsakna i dawng dawn a ni. Pathian chuan i nunah hna a thawk dawn a, i hmangaihte nunah pawh hna a thawk dawn a, engtik lai pawhin a tha lam zawngin i inthlak danglam reng a ni tih ring bawk ang che. A tawp bera ka sawi duh chu beisei la, beisei zel rawh. Amen.